ole Malsawmna Daifim thiltihtheihna in zavain chibai ka bu ka chu tun huna Bible chang karanti rik tur chu Hebrai bungli chang som panhi hi ni a Pathian thu hi anunga thil atitheya khandai hriam ton engang ai poin a hriama nun na le tharau ru tua le thing phel rang khop hialin a chun theya thil nuang ai to le tumte a hringhal the ani tia ni Pathian thu hi alo turu le maya thiltihtheihna mai ba ka hian hetela hianin nun na le tharau ru tua le thing phel rang thei khop a chun the ni chu thil nuang ai to na te the ni chu chawin Pathian thu thiltihtheihna hi ta hena chiang em maya chu wangin kan Pathian thu a thiltihtheihna hi keima ni hian kan hriat chian hi apoimo te em mai ni chu wang chuan a thiltihtheihna kan hriat to chuan Pathian thu hian omzinin kan nuna thu asoi the ni te na kha lo ni ta ni hei kan hriat thewangin kan tun lai khovel din mun chu ti hi ni chho meka har sanatam takin min tlak buaka Pathian thu kha kan nuna hian alal lo angreng khop meya sarkarina athil puan te hian min che ne a sarkar thu puan zo khamo lalta zo me kan te ani Pathian ni na ke mani a thu tak a soi a khan kan cheng theilo klukani tu chu kan zeb lo theu me ZMC lamten kan thinlunga lo khata 4C lamten kan thinlunga lo khata mai kan thilron puan ten kan thinlunga ron lo khata kan Pathian thu nung thiltihthei kha khandai hriam ton engangai po hriam khandai hi kan hrianga ale lam zo hriam omani ma se tuna Bible na so hi chu ale lam hriam ani tat mai ni an hriam dan to chuan ngai to teu chu thiltihtheihna khat ni bok si khovel chian na lo thlengina kan han ti nep tir ta ka zia hi han ngai to hian aza em ani Pathian thu hi chu wang chuan Pathian thu nung tak thiltihthei thaka keima nia ti nuna alo omle theina tur hian tuna hian tan kan la khi nga in ka hria tin tun lai khovel kan clearin hei ei tur nei lo hi kan hlawani lockdown nan han ti chia chu enge kan ngai to dor darin za ta ngen honang ingni ange doran honang ka fa ten enge an yang enge an tlak chamang kan te keipon enge ka du zong ti kha kan ngai to ma sak ber khani thin ta ni chu wang chuan ei turi kan thupui em mai ni chu wang chuan kan thinlunga khan ei kha alo lian te em thina chu ta chuan Pathian thu pakhat de kan han ngai tha le tur chu ta hian ania tram kan hlawa hei kho khen te hen shom em mai ni tui omlo omoina omlo bong te hanin bol don ni lang ai na omlo kan thang hur me don ni chu wang tui tram te cho tram te a shomani tiraya amasa bungre chang som pakhata aron zia hi chuanin Pathian thu chuak chuan lalpa Pathian thu chuak chuan ati tok me ni Pathian thu chuak chuan poti lo lalpa Pathian thu chuak chuan ati tat me ni chuan Pathian thu chuak naran lo tak me tu na hen karon soi tel dona ni enga moni ni hi lo thleng dona ni chu eng ni moni lo thleng dona chu mini a chuanin drama ron tir don ta ni chu cho drama ni don lo tui tram po ni lo eng drama moni ron thleng don cho kan tram chuan a tra tal kan lei chang thop te kan lei thei tui om lo pon squash te kan lei in bong hu te kan lei in ma se tram chi khathi ron thleng don ni chu Pathian thu nung thiltihtheihna aron pon chuan ni tat me ni chuan lalpa thu hriat tir chuan tui tram ni lo cho tram ni lo Pathian thu hriat na a tram alo tla dona tia ni rap thak em mai ni chu wang chuan tui fin ria ta tanga mara tanga chaka tui fin ria de khati khan a kal velin aw ma se engma an cho chol don no hei rap thak ka til tu ngai to chian chuan thil du deuh kan neya aizol om lo Calcutta chang om lo Delhi om lo USA chu om kan cha tang ngoi ni tero kan thil du chu heti huna Pathian thu hriat na tram lu ta tu thi chu mo cha chho tur om to zon lo kan cha mai la om zi om don lo chu mi chu kan ma bak thlat mai ni chu kan hriat anga ya chu wang tak chuan
tu na hian kan in lak nga hi hun ta ni zol nei chuan ti hian alo soi ni Pathian thu hriat na a Bible uluk kin tu nan kan chia tu ra ni te ani ti takzitin tong tai na nen chumi ni lo te chu hun dung lo thleng tu ran an ding zo don lo te ani chawang chan tu ni Pathian thu kan in lang a hun ani ti kan sia tanga MMA ni he kan sia theu bangin ai guptaram chanchin a khan drama tla don ani ti kan sia faron mu mang mak naran lo tak me kha ma bong thaw le bong cher bong thaw in a cher on e cher in a thaw e chu om zia shelo ma se Joseph fa chuan aron shil ta kum sari kum hausak kum ton to om dona chumi hausak kum ton to a chuanin I zazel somni kha da thaturani tram kumata na te ani fing lu tuk he Joseph fa tlangwal fel tu khian Pathian nenan indor le Pathian thu nung thil ti the na kha amma khan oma wang khan fin na hian Pathian aron thuam tok me ni chu tiang khopani awang chuan faro khan ho tua an da tak ta ani na kha aro pui tu ka he Bible ta kan chiar chuan lo thu thenga thut na chok lo kha chu power kha furi na pe ni chu aro pui te ro mi Pathian thua ding het Pathian tan cho in ser sang mi te hi chu Pathian hian man na hi mai lo re reng chuan ke ni tu hun har sa cheng thian enge kan ti ve tu ni ta Bible tong trai na nen uluk in kan chiarang tu te kam chuak me hi chan hun to lo ma ni ngei na kan chiara ma ni ngei na kan shiat fe hun to ni chumi ngata ni chuan engang point Bible hi a om lo hun po lo thleng se kan thua ka hian lo in print thap to do ni chu hun chu kan thleng do na ni kan ma lo ka hian thil dang tam taki chu a thleng don an ti a thleng lo le thei ma se he hi chu khel le wen thleng don ka ngai to thina Pathian thu ngai thadu lo a to pa ngai thale chak si te min han shil te khoi takin khoi Bible khan keu te mo zanin chu Bible study turin kalo kal do an she thei to lo a shil tu po nom to lo drama tla arab kha tu khami hun no thleng to ri ki ka don thin hian arab kha ka ni chawang chon hriat chak lu tuk kan she thei lo te hi thil rap kha ka tlenga chona nan ticket nan langa tuifin dia ta lungin nan kalanga tuifin dia de lama Pathian thu hriat tu minan tla nang thona ticket an ka tang chu ta chon Pathian thu hriat thiam lo min ka hrian tianga an poisa ne zong nen ticket an la an tlan vong ma se tu manan thil thei to don lo thalai te me po an chaw don atiani chu hun chu kan ma hian om tat me ni chu me wang tak chuan tu na hian thei top chua ma kan la kha a poimo em ani ti hi kan hriat ta poimo he ta hian zolin eng mo lo choi kan chiaranga mitam takin Pathian thu hi nok an ti ati bo vek an du hun alo la thleng dona nima sila thu churil ruwa kan lo von tlat to chuan mi tu ma in min lak sak thei do don lo ani atiani na in tholai te po in Bible hi akreng ula thu thiam thu lu tok te hi rilro von bel zel thena turin hun rem chang zong ro atiani Bible te hi ina hian kan da tok mem kan book self em yelo alum nge I kalna piang hian I akai hun rem chang piang in I chiar thin mitin ta na ti tur poimo ma saber le poimo ber chu Pathian le khathu thu tak zir chu a chu mi enga kal le midang te po kal ve tur fui hi ni tin tai matakin Bible kan zir tur ani a thu tin hi chik ta ka ngai to in Pathian le khathu vek nen kan khai khin tur ani ma ni thawin Pathian ma kan din zo theinan tu na hian Pathian tan puina kan dil tur ani kan in buat sai tur ani tiani tun ang hun khopa Pathian thu chial tu na hi khovel hen al om kher lawang nakin loka chon thil lo khang tur te thabara bai mi tam takan na thi dang don ma se Pathian thu I lo chiar mela athui lo chena vanen connection that ki lo ne chuan khovel hen nang ai vanen om don lo chawang chon Pathian thu nung thil ti thena khathi kan thei to chua tu na tanga tan kan la ka kan chiara tong tai na nen tai mata ka kan ti chuan Isu Krista mo nei tu lo kal huna khan kan khon wal tui kha do khat piau don ani chuwang chuan thei to chein ho Pathian thu ngai venin tu na tang hian chiarin tong train honi mang uti hi kan soi thi tong ni se dalpan kan zatan malmin som sakro se amen